Krista dinchanna, October ni hnih, Krista tana huaisen taka dingin ani chu Pilata hnenah a kal a, Isua ruang chu a dil a. Josefa chuan ruang chu a la a, puan zai siin fai takin a tuam a, ama thlan thar lung a ker kuakah chuan an zalh a, Mathaia bung 27 chang 58 atanga 60. Ngaihtuah finna nei deuh te chuan Messia chungchang hrilh lawkna thu te chu an hnena hrilhfiah turin puithiam te chu an ngiat a. Chutiang chhanna atana thu dik lo zirtir an tumna lamah puithiam te chu mi a ang mai an chang zo ta. Mi tam tak te chuan Pathian lehkha thu hrilh lawkna te chu lo thleng famkim ngeiin an ngai si a ni. Josefa kha Krista zirtir chu a ni ve ngei a, mahse Judate a hlauhna avangin kha leh chen kha a lo inthup rih a. Ani chu huaisen taka Pilata hnenah kalin Krista ruang chu a dil a. Ani kha mi hausa tak a ni a, ram awptu chungah pawh hu a nei lian ve viau a ni. Lo khawmuang deuh chu ni se, Isua ruang kha ruk hmang thlanah mualpho taka zalh a ni ngei ang. Nikodema, roreltute zinga puipa leh Rabbi ni bawk kha Krista zirtir a ni ve tho va, ani kha chhandamtu hnena zana lo kal kha a ni a, a rilru ngaihtuah buaina miin an hria ang tih hlauvin zan lam a chuh a, khami zan khan zirtirna mihring hmuia chhuak a zawnga pawimawh ber chu a ngaithla a ni. A thu hriat khan a thinlung a dek hle a, ngaihtuah finna neih phah chungin Krista mi leh sa a nih a la inthup hram hram a, Johanan mi chungchang a sawi zingah hian a tel ngei ang. Roreltu puipa te zinga tam takin amah chu an ring a, mahse Farisai te avangin an inpuang lo. Chuti lo chuan inkhawmna inah an hnawn tir dawn si a, Mahse, Nikodema khan a theih chin chinah Krista kha a ṭan tlat ṭhin a ni. Ṭum khat phei chu puithiamte hnenah he zawhna hi a zawt hial a ni, Kan danin mi thusawi hre hmasa lovin thiam loh a chantir ngai em ni? tiin. Khenbeh hnu khan Nikodema chu kraws bulah lo kalin Mura leh Aloe chawhpawlh chu Krista ruanga chulh turin a rawn keng a. Puithiam ten rawng taka an ti vel kha a hmu a, khatiang taka an diriam chunga Krista tuarchhel leh Pathian anga a dawh theih zia kha a hmu a. Puithiam lal nungchang dik tak chu chiang takin a hmu ta bawk a. Sawisak hluma chhandamtu ruang bulah chuan huaisen taka lo kalin Sual phurtu ruang chu chik takin a thlir a, chutiang chuan Krista mualphona leh thihnaah chuan amah a inchhiar tel ve ta a ni. Krista thihnaah khan zirtirte beiseina chu a bo hmiah a, Israelte tlantu tur a nih kan beisei tehlul nen tih thu chu an sawi nawn chhen a. Pindan chungnunga inhmukhawmin kawngkharte chu kharin nghet takin an kal a, an zirtirtu thihna ang kha an chunga lo thleng ve mai tur angin an ngai a ni.